Ole ama sabirin thilthleng ngai thlatu te he channel Ahyeon kalolom veka cheu YG Entertainment te chuan kumsarin huan girl group Thurber tur Babymonster te chu date ni somni pasari hian an ron debut don ti chu chu an siama Babymonster te hi members pasari ania chung te chu Korean members pathum Ahyeon Rora le Haram te ania Thailand atangin Farita le Chikita te ania Japan lama atangin Ruka le Asa te ni Babymonster te hi members pasari ni ma se members pasari hian an debut thei don lawa members paruk chawin an ron debut dona Ahyeon ni ero chu damlo na wangin a debut ve thei ri don lawani ama ero chu Ahyeon ni hian YG Entertainment le Babymonster te hi achwa san lawa adam that vela next comeback a chuan a lo te venge kan be se ani Babymonster te debut title track tur hi Better Up the ania he title track a hian Asai pun writing credits amua Asai hi Japanese members khani chuanin hei Babymonster te debut tura visual teaser an ronda khan kan hriat theuh angin harami kha haram ni tolovin harami ti in a stage name kha an ron thlaka hei mi tam tak chuan in hrethiam lo mai theia heta hian screen a hian ka ronda chuak dona a chan bera lang chu haram ti hi muslim tong chuan muslim te chuan in forbidden anga an ngai ani awangin an thlak ani ka ringa a chan chu YG Entertainment te le Kpop hi Southeast Asia ate alar ma Southeast Asia lama kyan Malaysia Singapore te so muslim omna ramani awangin chung an fans te awang chuanin hi an thlak ani berin ka ringa hi a tha ka ti a chan chu nakin zela boina te po a thleng ve the ya hemi awang hianin tuna an ron thlak ngal po hi Atrakatini tichuanin he channel a hianin Kpop le Hollywood ta thilthleng langsar berber te ron soi zauna te a thendan te le ka ron soi fia chin dona in ngai thadu te ni chuanin khong e te ki min lo subscribe sak vek turin ka som che